Aw hei Lungsum khua Centenary lawmna program vawiin leh naktuk program kan hmang dawn a, vawiin hi ni 23 October 2022 in hma biak hi heta hi Hian kan innuaih dawn a ni tukin chu vawiin program lutuk a awm lo va naktuk lam te bialtu mla Pu Chhantea lo kal bawk a a lo kal bawk dawn a naktuk ah hian program pui deuh hlekin kan hmang dawn a ni hei tukin chu vcp Pu Duhawma te inah chaw kan ei dawn a. Chu ani pawn min lo nghak mek a kan phei dawn a ni a. Hei ma biakin nen aw kan kal dun a lungsum khuaah hian centenary kan hmang dawn a ni. Vawiin leh naktuk tura program kha. Aw zan inah program awm nga naktukah field Pandal program a nia nga zan a ni leng a, a nuam dawn khawp mai. Nuam dawn khawp hei zai dawn a zanin chu kan lam viau dawn a ni keipawh lam turin ka inbuatsaih a. Nia hei ULC hi ih ka group whatsapp group pakhat ih create tu a nia. Kan inhmuh har khat ang reng thil tih huau huau lo ah hi chuan inhmuh har. Ni e group vel te pawh kha link a rawn dang a whatsapp group te kha mi Mabiaki fans te. Zamzo production kha. Oh, Zamzo production. Hei hi ma biak hi pian pawh nal tawh khawp mai. Ti nge ya. Ka dam lo lai ka tun tawh kha. Oh, ka dam lo ve em ni tro. Ka dam lo ve em ni kha la. Ti bi ve shep ka lo. Ni e. Chak lo te thian ani ringawt. Ma che mi hring ngai ring kan awm thei lo hei. Choi ten tui chho leh ta a. A nuam hrisel hi. Kuva ka ei a, kuva ei lo tawh. Umm ei ve zeuh zeuh a mahse aw insum hun te ka nei ve thin. Ni a insum hun zai tur te nia tawh zai mi tan chuan hmarawh chu thenkhat chu maw kuva te hian ei a zai kuva ei lo chuan ka zai thei lo tih te pawh an awm ve nawk a hmarawh chu hei a mihring a zir sa ni ve tho a khang kha chu le. Tunlai hi zai tura sawmna program hi i dawng hnem em? Umm, ka Pathian khawngaihna zarah ka nei ve deuh reng. Umm, ani chu khawi khawiah te nge hei zaina hnun ber leh i tuna hmachhawp ti mai ang maw? Aw, ka zaina hnuhnung ber chu ah a ni tak ka sawi thei lo a kar hmasa khanin. Sangau-ah Sangau B Centenary kum 200 tlin lawmna kha ania a nuam khawp mai. Sangau chu ngawi teh Sangau chu khi Lunglei Lawngtlai Lawngtlai district aw. Lawngtlai district man nia. Chuanin ka program leh tur hi hei hi tunah hianin hian Lungsumah program kan nei mek a naktuk ania nga ih naktuk zan kha ṭiak ta a chuan A zanah ka phei nghal leh vang vang a, sawl engah sawn ih Chalfilh group YMA Silver Jubilee kha ka va hmanpui leng a, zirtawp ni a nih chu a zan nen chuan ka haw thla anga a zanah Inrini zanah khanin keimah avang khan hello Sesawngah khan charity nia zan Inrini zan concert keimah avang khan a han sawn a program te ka neih avangin chuanin Sunday a nia anga Sunday leh Tuesday ka awl anga thaw leh ni chuan kan zin chhuak leng a, ih khitah enge aw a hliap pui bul a nia chuan zanah ka haw anga tawkah Samlukhaiah ka nei leh nghal anga chu chu aw ka sawi theih zawng a ni rih. Tight ve hle mai a ta ngawi teh tun hnaiah hian nge ni a ih MZE khan eng emaw ni ah khan tel tlat chiin ka hria a ni em kha. Nominee a. Nominee ah khan tawrh ang ni chu khang te kha chawimawina hei award hrang hrang lo dawng tawh a hma biak hi min kan lang ve chiah a a lawmawm a a te kan dawn loh pawn a lawmawm tho a mara chu tel pha lo kha tam tak an awm ve tih kha hria ila tawrh lawmawm ve hrim hrim a ni ni e a lawmawm lutuk ringawt ka ka dai ngai a ka ka engtik lai mah a khatiang ang kha ka dream ngai lo a nominee te thleng kan han nia a lawmawm. A lo chhe lo tawh khawp mai a, a chhe lo reng a hma pawn maw zai i zai tan tir a yma day ah se sawng ah maw thinlai lu lu ka umm ti chang vel a tih vel i sak kha maw kha kha se sawng yma hall ah khan maw. Chhim vengah khan ka hre tawh tlat chu chu ni. Ka ril ve riau a ni aw. Tinge Nia i hetia mi mi in hriat hlawh tur chuanin i tumruhna i tumruhna chhelna thuawihna tel lo chuanin a par theih lo a a dinchhuah theih lo a chuvang chuanin khang zawng zawng kha keimahni ah hian ih kan tuh ngheh reng kan tuh ngheh a lai pawn sanmar tluk chang a awm beidawn chang a awm a hian kan bei fat kan bei fat fat a Pathian khawngaihna zarah nangni te nen nangni te nen kan lo inhre ta a a lawmawm khawp mai a nuam tawh ih chahna ruam te han zawh lai ngaihtuah chuan thawnthu ang te kan sawi tawh a ih tunah chuanin kan nui ve ver ver tawh a nih hi kan nuam sa ber e tihna ni lovin. Harsatna tam tak hmachhawn te pawh i lo nei tawh thei maw khang khanin nge ni inchhung thilah pawh ni se khang ih mimal thil kha chu inzawt vak lo ila hang zawngah khanin in kal tawhna ah te hian mi polite lo fe fe maw te hi intawng ve fo ang a khang khanin stage a inawm lai te ni se khangah khanin eng emaw han che over deuh te khang ang kawngah khan harsatna tawh chang te ngei riau nei bik te emaw maw chu. Khang kha awm em? A awm ve nual mahse hei lawm loh tak tak thinlung ina a va huat ngawih ngawih ang chi tur hi chu ka nei lo ta. Hei tlem a han sat ve zak ve leh nghal ang chi chu Vanbawngah khanin Sesawng atanga ka zai tan tir a kan khua ka chhuah hmasak ber ka zai hmasak min sawm hmasa ber tute Vanbawng khua khi ania ka theihnghilh thei lo a. Ih ka zai lai khan chu chu H Vanlalngura nen ania ih ka zai lai khanin Sikret ui snack kha min rawn pe a, ka zuk ban a, an la let leh a, ka ban leh an la let leh a, ka ban a tichuan min pe tawh ta, ka pe tak tak tawh ang che an tia, ka zai lai khan an aw kha ka hre thei a, ka lak kha a beisei a, a tawng ring ang reng avang khan ka zuk la ta a, tichuanin thlen inah kan han zai zo a, programme te an zo a, thlen inah kan han lut a, ka han hawng kha a bawm ruah kha a lo nia, chuanin chu leh. Ih thil lo awm deuh pakhat chu ih eng nge khawnge North Serzawl ah hian concert kan nei a ni J Lalpuithanga Memorial maw a hriat reng na ih concert kan ha han nei a ih zanah khan a kiang mahna tih kha han zual tih kha maw H L Thakima sak kha ih ka sa a ka biangah chiang tak hian i rawn fawp a hei kum sawmnga sawmruk inkar vel ni ka ring a ka a lawmawm hei rui lo hai lo khan mi lawm lutuk kha ka biangah khan a rawn fawp a chuan a audience ho khan lo ban phar a an an lawm lutuk a i khatia ang te kha thil awm ve a chutah pawh chu awm tho a ah eng nge mahni sangha va ka va zin khan min pawt Min pawt thla lek lek. A ni chuan hei thil han zawh vel te pawh nuam a, thil sawi te pawh tawngkam a pawh hi thiam telh tho a nih hi mawle. A nih hi Maubiaki hi a chhuan awm khawp mai. A ngaisang tu an tam a, chung zingah chuan ka tel ve a kei pawh. Vawiin tukin chu hei chawina motor min rawn hruai ro kan te an rawn kal a hmarah te chu mi hlan chuan in aw kan inkawm laklawh sia tian kawngah kal phei pahin tian kan han ti kual vel a ni chu a ni a hei kan thleng tep a duh chuan chuang lo thei pawh kan ni tho a nuam zawk daih sin mawle khi a kal hi hruaitu tur nia bolero a rawn tir a a chuti vel chu kan ni ke a kal hi nuam kan ti a nuam kan ti lungsumah te an hei centenary ah kan han hmu nawk mai u nia ka hmuh pawh ka ring lo min surprise maki ti em ka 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 hria lo man sawm tur chu maw ka hria ka rawn sawi thut kha maw khanin mak a ti awm ang em a vekin ka ti a vel chu nia I a nih leh khalai ka lo kal tur thu i hriat khanin chhungril ah hian thlarau pawl na chi deuh danglam leh nangmah hian awmin i hria em? Aw, keimah tih danglamin ka awm. I tih eng nge ni ina lai te kha? Aw. I eng emaw han dam phah chu lai chu ka zia deuh ka zia phah deuh e a han tihna lai te kha awm em? Aw aw. Ka a ni hmel ka hmuh phat phei kha chuanin hei keimah hi maw? Aw. Tih danglamin pawl tharna maw khatiang kha ka nei a, ih ka nun hi a hlim em em mai ni hei ka chaw ei tur te ka phur teh mai nia aw. A van nuam em aw nuam e hrehawm tiang deuh kha a ni hei chu chu hei. Kan hlim phian a ni ho, mi rawn um char char sawtah an la Bethel rei deuh a ni ni mipa ve ve an nia tiraw thian dun lo kal phei khan nia ngaihtuam lo tur a ngai ang kal phei zel ila nia min hruaitu tur ni loin min heltu tur te hi lo ni mai anga tiraw. Hei ULC nalh khawp mai. Englo e ka in uluk hman lo dik tak chuan i tukin hman hmawh lutukin program kha dar sarih chan ve khan ti bawk si a chuvang chuanin remchang apiang a pawi lo a rawn in tuam tawp mai a ni hei ti hian t-shirt nen arrange vek tawh remchang hi lei zel tur tih kha mah a tangkam hi thiam a chu tuna thusawi kha dik tak chuan chhan leh dan tur ka hre miah lo dik tak chuan ring ve riau a ni aw ni e kha kha ni ngei. Nga biakin nen min hruaitu tur te nen an lo hle in chuan ngei ngei nga en tia hei. Ilo kawm lawk rawh zawar kan sawi pui lawk rawh. Chu nia hei Lungsum DC Secretary Pu Zela Hmangaih Zela tawngkam hnih khat han nei se. Miss Miss Mabiakin zawar a ngaina bawk si ka ti a zawar te ka va zawn sak a mahse lo lo man lawk kha chu chi daw si lo maw naktuk lama mi turin ka ti a. Ni chu eng pawh ni se khang te kha lawm thu an sawi ta che. Ka lawm khawp mai i u Zela u Zela tiraw u Zel aw u Zela ka ti nge i min ngaihtuah a min dah pawimawh a. Aw min ngai pawimawh a, ka lawm khawp mai, ka pu lo lutuk, ka lawm thin min ngaihtuah thin a. Engkimah ka lawm a ni mai. Aw ni e, ka sawi a Ni lo kan chawina tur tawngkam hi mawl thin a, tihian aw nakinah chawi dawnah kan rawn lang leh ang, bye bye lawk. Aw bye. Ka hrilh tam ta che bia chu ti leh hla pawhin engtin lo ngai che maw ti ngaih chuan sirah hnawlin hetiang min chho dawn em ni le aw min hrilh a rawi dawn lo ru dawnin thinlai a dam thei dawn le maw pu lo le Paris uai chu dam hian ka ring lo lunglen hi vawi a zual che i chung leng ai min hel zan lo la ka ngen che aw vawi min hrilh rawh bia thu kan vang a bia thu kan vang a lung min thuam chuan e lan mana le i lung dam na dawnin thinlai a dam thei dawn le maw phu lo le Paris lo ai chu dam hian ka ring lo lunglen hi Bawihte a zual che i zun leng ai. Inna lai te ka lo khawih ula. A di chia a leng i ni chuan e sir tiang saw a leng kiang na tona ka hmangaih na i pawm a nih chuan e lawm ten hlim zai ka var nang e dawnin thinlai dam thei dawn le maw pu lo le. dawn emaw Phu lo le Pari chu lo ai chu Tam hian ka ring lo lunglen hi pute a zual che i zun len ngai oh a zual che i zun len ngai. Tha lutuk chu a han khai.